Biakin hmun laih hna dar sawmah chiah tan a ni e. JCB in a lai tak rut rut mai. Kohhran ho te Lalpan min awmpui zel anga lai hmunah hian biakin tha leh mawi tak Kohhran ho te hian Pathian awmpuina zarah kan din ngei beisei tlat ila tunah hian tan mek a ni e. Rorel nei lo pass angin a hniam ber lai milin laihzawl tan mek a ni e. Kohhran ho te a hman remchang kan awm chuan inchawi awm pawh tha e. Inchawi awm turin kan han inngen in kan han insawm a ni e. Hei hei hi vawiin ni khat na nia lai hnem khawp mai hei kawng lampang. Nia. Saw lai sawn leivung an dah khawl a tihian hei helai hei gate luhna kan lang a hei hi ni ta hei khian umm he hna a in. Ni khatna nia thawk ropui khawp mai ni khatna pawh hei biakin thlang lawk lungrem rual deuh thawhin an lai nghal thei a ni thian zarah. Vawiin hi September. Sanghnih sawmhnih pakhat vawiin kha ni engzang a ni kha ka theihnghilh lawk aw hnih ruk maw aw September ni sawmhnih leh paruk ah sanghnih leh sawmhnih pakhat a ni a chuan Luangmual local biakin eh sakna tur bungrua lo thleng hmasa ber chu hei hi. A ni ta MZ 06 A 0623 hian kan biakin sakna bungrua eh vawiin hian ah a lo dah thleng a ka lawm hle ka thinlung a hlim hle a ni tih hi vawiinah hian ka han sawi keini erawh chu hei hripui leng avangin quarantine. Kan ni a in atangin kan chhuak thei lo varanda atangin kohhran ho che tla ah ka thlir ve a ni chuan vawiinah hian bungrua ah a vawi khat nan lo thleng ta a ni. Vawiin hi ni sawm leh pakua October sanghnih leh sawmhnih pakhat a ni a zing lam dar kua a ni tunah hian biakin sakna tur atana mix ah na tur rawra mix khawl ti mai ang umm kan load. Ah kan unload mek a ni a rawn phur thleng tu hi M Z 02 8172 a ni chuan hei Mampuia te pawh an awm a aw chuan eh Pathian khawngaihna kan dawn zawng zawng ah hian a van lawmawm tehlul em heng hi kohhran ai chanchin ah chuang tawh tur an nih vangin kan han cover zawk a ni e. Date ni 19 thla sawm sanghnih 21 JCB in ban khur kan laih tan tir a zing dar sawmah kan tan a tihian ban hnihna a lai mek a. Leivung a lo tam duh a kan J_C_B driver hi Hira a ni aw tihian mihring siam rual turin kan dah a chuan hnatang ko em em pawh ni lovin senrual tha te upa leh rawngbawltu kan tirh ko te tihian hnatang an rawn chhuak a kan lawm hle mai nu ho ten thingpui bawlhlo aw thingpui leh hmeh. Min ti buatsaih sak bawk a umm unaupa a ngaih a kan tirh koh a tluang a kan upa pu rum a unaupa chilal za awm a upa Alex Vanlalawi a upa Hrangthan tluang a ma hnemi sawtah sawn nui a awm bawk a hei kan vai mistiri aw te hi a ni e tihian ban an phiar char char a hlawh nei tur ang mai an ni. In phur khawp mai tlaiah hlawh lak tur tho ania tih ang maiin hei kan tirhkoh phei chu uluk teh mai ania umm tihian nakinah kum 20 chuang kal hnuah he video hi kan la en leh dawn a ni aw kan vai J_C_B driver pawh thahnem min ngaihsak a tin a operate thiam a nuam awm e chuan hei P_C a P_C. Sangte fapa chuan M_S a unau pa bi dik a fapa ni e. Hala Khawi riat a khawi sa hmuh sak hmuh khawi a hei kohhran te biakin sak a tlang kan nei mek a kan chhung a hei an rual khawp mai. Lady ho te eee khai helamah saw chiar tur pawh awm te lah pawl te hei hi buaipui ve nasa mai ah hei sawh chiar ka nei dawn mi eh a va tui dawn ve ah chin kha ni phawt mai teh. Saw chiar kan ei dawn a then chu kan ei tawh a hei camera man a kan tang a ni hi hetah hian tlem zawng kan la nei a dar nga vel kan zo thei ang emaw bawi bawi eh eh tha maw eh. Saw ei ho hi kan video lawk teh ang he hei tihian umm sawhchiar kan ei mek a ni hi balu. An hmel tha nia hei good umm bye bye umm. Aw sawhchiar an ei mek a ni umm. Bawihbawi pawh tlan nasa mai.